Los Angeles, California ania. Tlai kha chu David Omen hian apa hne na changin phone call adonga. Apa chuan hmun ruwa ka hmuh thu le a omna hmun te chu hrilin chulai hmuna chuan an pa fa a in hmuh an rela. Apa soina lai hmun an thlen chuan Sharon Tate an tha na hmun ani ti a hre ngala. Mase a hmun chu anoma wangin an leya in tha le nuam tak asata ani. Anin na lualu zana changin boruak dang a ngala. Zan masabera chuan zing lamdar khadle minute somthum panga borvela amuhil tuilai chu a har hlola a khum kil sira chuan mishing ruang am hlimthla hi alo ding reng maya a thau chuak wata chu hlimthla chu a bole de angai na shelo takin in chunga chuan a tei kwala midang anom ve ang tlata hriat na aneya tu phiang sen nge om ve che u ti na au chuaka chuta Sharon kani ti in o chuan a chang let tu Sharon nge ni ta ang ti in angai to awang wanga a thian te zinga Sharon ti mingpu an o ma shelo a han ngai to awang wanga lalpa le Sharon Tate ani nge don hi atiril ruta ani kumsang kha zakwa somruk chawa khan actress Sharon Tate chuan awang lai a mang chawa Hollywood a ming a cher chau me kani mi chepa ngai ve tak mel thatna le talenta mal somna dongani a awang lai takin director no pang tak Roman Polanski chu pasala anei bok Los Angeles a pemlut mitam tak nundu thu sama manga chuti rwal chuan mitam tak mangchia in anun atito pani August ni kwa kumsang khat zakwa somruk pakwa Sharon Tate hi rong taka tha ani a Pokal swal Charles Manson le a haute thil ti ani abora la hian Polanski ne na anfa thariat mi a pai meka a hlo tin to na te a thil ti to te ai de in a thi na hian a the lar zoka Sharon ba ka hian Charles Manson a pol te hian Sharon ni chian mi chalang ve tak tak te Vote Frykowski Abigail Forger le Jay Sebring te po an thatani Sharon Murray Tate hi kumsang kha zakwa somli pathum January ni somni panga khan Dallas a alo pianga apa pol Tate hi army intelligence ni in anupui fanaw te kyanga huna mangman ngai me lawa anu Doris Tate hian Sharon Tate chu tharuk mi le kani lai chang dai to in contest vela atui pui chan dera tharuk ani la hian tiny tot of dollars contest naute du thlan na atil tira alo sei lian zela atil na to contest a chuan atui chhauta zela akong atluang ve shim bok atleiro chhau chan tira changin beauty pageant shanga loman ala chhau zela Stars and Stripes magazine cover ate po chuanga apa chuan akong hi du vaklo ma se afa te kyanga huna man ngai lo wangin asoi sel ngam lo asha chwa meu chuan adu thlan kong hi alo zo thui to a dan theile top tier theipo ani to lawani kumsang khat zakwa somnga pakwa a te chungkwa te chu Poland na tho na turlam Italia anin sona heti lai po hian amoina le amel thatna awang chuan alangsa hle to high school ka lain cheerleader ani china homecoming queen ate po an thlang zakani me chengai nat omle nun nem em mai ania a chevela mi te chuan an ngai na em vekani heti live hian an che na bul mai a film an siama chuan ava in lan ve a film chan masaber chu Barbaras ni in mi puizinga voikhat alang ve zoi ani a chuang banga a chan na thau pakhat Adventures of a Young Man a changtupa actor Dick Beamer chuan alo hmufu chata amita langal ema a business card te pe in Sharon po chuan hun chalutuk chu bo pelatum lawa high school zo vele chuan a chung te hna US a kirle chungenin kumsom pakwa ani na ma chuan a kirle a chuta chuan milaranga azin kong chu azo chan chhauta ani atira chuan film star ni tumna anei lem lawa model ni chu atum deuh zawk Hollywood jingkong azo chhaudan chu kimchang takin tar lang lo maila larvut man po ani chia lawa mitam zawk chuan athi hnuwa che hian an hria ani apasal nen po Hollywood khovela intong an nia
a pasal pawh hi a hun lai chuan director lar leh hriat hloh tak ani kumsang khat zakwa somruk pakua a Sharon Tate chuan nawa pai ti a hre chhuaka a pasal Roman chuan anau pan lai hun zong zong Nazi concentration camp a hmangrala chuwang chuan fa nei a duh lo a rai thu pawh hi a pasal chu a hrilh lok ngam lowa thali a tlin hnuwa che a hril ani a tir chuan a lawm lo hle a mahse a thin rim rei lo Sharon chuan an fa a in kol seilin na tur in nuam taka zonga a thian nu in ko hmu masak ber chu a duh ngal em a chu in ngei chu a lei ngal a rai len hma in French sex comedy film changturin France Rama a kal le phota film a chanzo chuan London lama a pasalawa zom le te a heti la hian anau pai chu thlariat mi ani to Los Angeles lama kir turin an nu ba chuan Queen Mary long ticket an buka mase an chwa don che pa pasal chuan thengil anei awangin a thul san le a heta hian ama a engemot taka oma anupui chu a chan don ang tlata hriat na anei thu a soi nge a mase an hna thoin a zir boka hetiang hlau thon na hi chu an lo nei fo to ani awangin enga vak ma ngai du lo Sharon chung te chu alo kir le na lom turin a inthar Selo Drive house lama chuan an ron kal khoma hemizan hian an chung kwa in Neil Armstrong a thla a chum lai chu an en thapa hemizan hi July ni somni ni in a chung ten nungdama Sharon an hmu nun ber zan ani August ni ko zana chuan a thian chen khat te le Sharon chuan hun an hmang hawa atuka identify turakal Winford Chapman chuan thilrap thak tak chu a hmu chhuaka Jay Sebring Wojtek Pakowski Abigail Forger le Sharon Tate te ruang chu a hmu ani pona car in park chunga chuan Stephen Parent ruang po a awm boka ani hi Sharon Tate in bul mai mi khwal thlenna hmuna cheng ani atuka po an thi danang tho hian mi pahni an thi le a tha an ni dan hi rin nakal swal bol chetna ani dia sha theya himhlop manga in toy tharna nei chin pol makle rap thak tak Charles Manson le azui tu te hau chu chui chua an ni ta ani a thina in mun hluya hian in thar an sale chuania an lua changa tha engemaw za chung chu ngai ngamin a om thei lo ani David Athilda te chu adana hmun lawa lo om le dai china atui in lai ring dokana ada lok te chu azon fe nuwa mundanga daya hmuchina a hmu na thin mun la chu a ina po akal ngai lo na hlirani le ngal David a chian te po chu an leng lut ve ze uzewa ma se in chung an lu rual che hian lo ru na mak takan nei china mi pakhat chau ni lovin an in chunga leng lut shim chuan lo ruk na mak takan nei chin an lu rualin hole ngalan chak rum china a chian pakhat phei chuan tharawa om nge ringin chan chwa atuma video camera ne na lu drupa mu chu nei chi aloma se tuna nei living room alu chuan a hnung lama changin thil engemoni hian aron sudata ama chu aron paltang ni mai hian a hria a ma se engma hmu bok si lo a hlawa wang chuan a hmul thi te chu ading sunga a thiante omna lam chu rang lutukin a pan ngal a thiante bula thlen chuan thil om dan chu a soi zunga a hmul thi ding vek po chu an hmu pui ve bok mu em nei lem lo ma se thil fel lawa om ngei ti chu an chiang em hloma hriat na mak takan ma nia a om tlat kan ti to kha a thiante po in Sharon Tate thla chuan a chen chilani an ring tlata a thi dan pa ngai lo tak ne na ngai to phei chuan thil om ve tak chuani bungro che le chhuara changa thil tla le ringot thin chu an ina leng lu thin te po chuan an tong ve zewa an chian hau in rot phur chuan Sharon ni thla chu kau chhuwa an han tuma onem takin heta hiani omem Sharon iom chuan sha tin a ron siam ro ti in an han bia a chuta chuan an hmazona eng hi aron thlok fua a chulai tak chu an chian pa pakhat chuan video in alo la fu nge ani an chian hawa anom khom lai thawin David chuan thalak a met kwal mai maya
chuta athalak pakhat ta chuan makti deuh mai aneya chik dewa han en chian chuan thilbial mak tak boruak a leng kual ala fu bawk Sharoni tharau insiam danglam ani chu a ring hngit bur mai ani a chan chu a bial hmuh chhungah hian bial dang a awma Sharoni kha a rai lai a thi ani a thil bial hmuh pawh hi a rai ani a chang chuan Sharoni torna te chu a tor pui hial thina a hun topa a hriawmna te chu a lo fil ve hial a hriatna a nei thin Vekhat chu a thian then khat te nen chuan in hnuai bera a movie en na room ah chuan movie en mai turin an chuk thadiala minute som hnih vel an en to tia chuan room le lam kilsira bawng tu thlo le swa dur vel in tung chu chhuata a ron tlari thuaya an vai chuan an phuna salutuk le hlau lutuk chu boruak lo dik to lo sa nen an zuang sondor hloma Sharoni thla ani chuan ring ngal vek topa chu ina chuan hmuh theih lo cheng a awm ve ngei ti chu an ring hngit bur mai ani David chuan a in chu hran tir vak atum ani chuang lova a hran zia midang hriat tir pawh atum chuang lo thil thleng thin chu amak ema a thianpa pawh chuan chu tianga in hrang leh hlo awma chuan engti nge awm reng thei a zawta David chuan midang tina zonga a chetlem lo awangin a hlau lutuk hran lowa ngaya a nei top to ni in a sawi a in chhunga thil thleng thin hi thlarawin tharau khawela chambang an awm ngei ti hriat tir leh lan tir a tumna ni in a ngaya chutiang chuan ngai dan a pu nghet deuh topa a pom nghet top mai ani tun thleng pawh hian a inah chuan thil thleng ala awm reng thina ni tinin thil mak tak tak a thlenga soito ang khan ama tina zonga a chet ngai lem lo awangin a tharau chen pui chu a pom deuh top to mai ani hi request ani Sharon Tate thi dan Kim Chang le a chanchin Kim Chang chu hmuh tur tam tak a awma ama that tu pol ho chanchin an poi khoina bik pawh hi Mizo Crime Channel vela hmuh tur a awm toin ka hria a thla chet na tak hi awang khop maya a hrang na savak lo pawh ni mai theia ti pawh hian ka hmuh thei ang ka ron fum khawma duangin video hi a thui thei lo ani ole tun chuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota a top thlenga min lo ngai thlak saka wangin ka loma ka video te ingai nat zong ani chuan khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak ve don nia